Pulu a Bualpui North kawm hun tha tak mai kan nei leh ta e. He thil tawn te ngaihnawm thin a, he a lawmawm thin e, an thil tawn te min rawn chawp chhuah sak thin hi tun ei lo ngaithla ang. Pulu chibai le. A chibai le. Hei a hun rei tak mai kan rawn chawl vang vang a, kan rawn inkawm leh thei hlauh mai lawmawm hle mai. A ni e tiraw. Kan hriat te ngaihnawm thin a. Tun tuma kan han hriat chak chu tin chawhmeh zawn laiin thil tawn lang chi te kha hriat kan han beisei leh deuh a maw? Aw, a thil tam hi a a rei tawh ang reng na a, Samkua kum vel bawr kha niin ka hria. Mara chu ni e, sawi ang khanin a hetia kan lo inkawm chho zel takah chuan han sawi lo tawp ai chuan ka intia ka ui ve deuh bawk a, a hrim hrim thu a. Aw aw. Enge a hun lai chuanin thil reng reng hi a hun laia tawnna zir zel hian nia tun hnuah chuanin a hlauhawm ang em emin a lang lo a, tin mahni kan tawn tawh loh pawh hian kan tawn tawh pawh hi a hlauhawm nep tawh a. A dik chiah aw. Umm chuvang chuanin ni e, hemi tum hianin kei pawh hi ka thu a hrilh ve nghe nghe ka haw hian. Umm umm. Aw chu chu han sawi te pawh ni a tha in ka hria heng laiah ni e han sawi ta ila hetiang thil tawn hi a then hian a hmu lo tan chuan awi awm miah lo va. Umm. Kei pawh hian a nih ber takah chuan mi sawi na zan hi chu ka awi bik chuang lo va. Aw aw. I a chhan chu kan va tawn ve loh thil te a nih vang hian amaherawh chu awi loh tawp erawh hi chu ka ti lem lo a, a chhan chu min ka tawng an tih na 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 awi loh tawp erawh hi chu ka thiam chuang lo va. Aw aw dik chiah. I a ni tur a ka ngai mai a, amaherawh chu mahni kan han tawn chian chuan a lo nih hi a tih ve theih chuan in ka hria maw. Umm umm. Chuvang chuan hei tun tuma ka tan te pawh hi ni e, i sawi thawh ang khan hei kha a hma pawhin i lo khawm tawh Pu Thangzoa kha. Hei nen hianin i kan tiang i kan tet te atanga ka khat na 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 chu lo inkawm a, ani hi ka ai hian kum thum kum li velin a upat ka ring a, a kum ka inkhau dan hi ka lo zawt lem lo a. Chutiang khawpa inkawm ngaih i min lo kaihruaitu hi a nia, tin i a insawi ang khanin sapui kap thei a. Chuan kan vak dun nasa a, saza te kan pel dun tlangpui a. Tin kan vah chhuah hian kan inkawp em em a, ai kah loh ai hian kah hi kan ngah zawk mah hian ka hria keimah pawh hian maw. Aw aw. Chutianga lo vak nasa chu kan nia, khi kan vengah hianin Zotlang kan ti mai a, kan veng chhim lamah hianin Kawnpui nena kan inkar hi kham phei vek a nia. Helai hian kan vak dun thin a, ani hian kan khan leh enge han kalna tur remchang hi hre em em mai a. Hian ngaihtuah em em lem lo hian a hnung hi ka zui ve mawp mai thin a tian he kham kar hi Chhawr dawh panga ang hian a kal tui a kham. A kham awm dan hi a mual dung zui phei a phei zawng hianin chhawr dawh phei chuk mai a maw? Chumi chhawr dawh phei chukah chuanin tih tikhanin a awmzia chu a chhawr dawh hnuai ber tang hian kal ta ila a chhawr dawh aw a chhawr dawh hnuai ber hi chu ih Leisa, leitha hmun a ni tawh mai a, ih a hnuai lam ang a hnuai lampang chu a kham a awm tawh lo va. Aw. Chuan a chung phei chu a kham phei vek a tikhanin a awm dan chu kham tikhan han lawn chho ta ila kham chhawr dawh phei kal lehna a lo awm ta tikhan ka tiang zel khan chhawr dawh phei nuai ni. Umm. Chu chu zawh sual zawh sual vek vek chuanin Entir nan a chung berah kal ta ila, a hnuaiah khan luhthlak mai tum ta ila, luhthlakna kha a khan kha mi a inmanna te lai kha hmuh loh chuanin bo a ni mai maw? Aw aw, buai hrep thin aw. Aw, kan kal a nih leh kan kal thui ting a ni mai a, luhthlak eng ang pawh tum mahla kha mi khan te kha kan man fuh loh chuan chhuah leh dawn pawn a ngaiah chiah kan luhnaah chiah kha haw leh tawp a ni mai maw? Aw chutiang chuanin a chhawr dawh tin kha ni tawp mai ni. I marawh chu a than a kha hei sakhan te te ang hian i harsa lutuk lo silai nen pawha enge han kal thei mai. E na te chu tikhanin hmuh a awm tho a. Marawh chu kha kha chhinchhiah a hriat lo a kal pu lo vek ve chuanin kan kal a nih vek ve chuan Kawnpui ram sawt a chhuah phei tawp kan let leh peih lo ni chuan kha kha ni mai a maw? Aw aw. Chutiang chu ni ta hei saza vel hi khang lai khan kan bei deuh ber ta a. A kal ah kan kap nual bawk a. Tichuan khang lai vel kha ani hian ram chin hi a hre bawk a, a khan te. A ke a nung zui tu na nana hian lo chhinchhiah ve em em lem hek lo. Chutiang taka ram bak a mahni hma tla a han chhui ve ta lo na nana chu. Tichuanin vawikhat chu eh 91 kum vel aniang a chuanin khawnge han ram vak ve hrim hrim tiang chawhmeh aw chu chu han sawi leh ta lawk ila hei mi kham phei ah hian thangtung leh thil thek kan tih hi maw a tam em em mai ni hei kham bawh deuh ni vang hian chumi beisei chuanin ih kal kha ka tum ta tichuanin Ah tui tui pawh hi a awm lo tih thin lai chuan tui e an in mai tur ang chi ti mai ang an tui sai put ang chi hrim hrim pawh hi awm lo reng reng a maw. Chuanin nika chu ka sawi ang khanin tih tur hriat hriat loh luatah khan dang zawk kha i a zan khanin tihian kan in kan insawm mai thin a tunglai chuan phone pawh a la awm lo a maw. Chuanin i kan inhlat lutuk lo bawk a, tihian ka va kal phei a, ram va a duh leh duh lo te ka va zawt a tiang chuanin ka ti mai thin a. Chung lai chuan anni kha lo lamah han riak daih a, chuan in lamah kei kha ka awm a, i engmaw thawk kual vel khan. Chuan ka va kal phei khan lo riak daih a, chuan ani chuan ka tia ka haw phei leh a. Ka rilru te ten naktuk a ka va kal ve thin anga thangthung te kha va kheh tiang helaiah pawh a hralh ve theih tho alawm le engmah tih tur a awm loh chu ka ti a ni maw? Tichuan silai hi eh bulbun mi ta hi ka kawl ve a maw? Ka kap thei phei chu ni chuang lo a hei ka kawl ve hrim hrim ni mai la hei sakhi vel ka chan hian chuanin ih Enge ka van neih ve a sakhi chan velah hian chuan ka thiam vang ni chuang lovin maw? Ka chan tawh hian chuan ka lo hi ka nei tam vak lo a ti mai ang. E thawkhat lai 95 90 tih inkar chho bawr vel khan chuan sakhi kap thei pawl deuh thaw hi ka ni ve maw henglai chuan. E khai nih chu aw. Aw ka ka a ka chan tawh hi chu ka chan chhuah loh ka chan chhuah hma hi chu chang Miah miah mai tlei var pawh a chang duh mi ka nia maw? Ka hma chu tiang chi kha ka nia. E bei ngut chi ang deuh kha ni maw? Aw, kha tiang chi kha ka nia chuvang chuan ka kap thei reng bawk a maw mahni pakna ni miah lovin a hun lai na nana chuan mahse sadang hi chu i ka kap tam lo sanghal te phei chu leh hei sazuk pawh ka kap lo sadang han kap sawi tur ka nei tam lo sakhi erawh hi chu i Pathian in a ka sa ve tur a min pek a niang chu ka ti mek ka kap ve nual a. Teh chuanin ka kal ta a ni, hei hing lai kham kar velah khian heng laiah chuan kham bawm deuh bawk a, hing si kan ti a, heng lamah hian ti ve maw? Aw aw. Aw, hing si hi sakhi hian tlan duh khawp mai a. Chuan khing lai kham khi hi tlem han sawi hmasa ila, tlai lama han haw vel te leh han kal hianin khek rui rui tih te, hei che ruah ruah han tih te maw? Leh lung lum ri rum rum han tih te hi a tak hmuh tur awm miah si lo va, a thawm ringawt te hi hriat tur hi awm ve leh zauh zauh thin a maw? Aw aw. Mara chu tlai lam hei ni tlak suar suar hma lam pang ni suk then leh ni tlak suar suar thinhlim inkar bawr hi a rik zual tam vang lai ni ta maw? Umm. Mahni te chu ka hrer. Aw. Mahni chuan dawn vak lo ni maw? Aw a mahni chuan ngam lo ve ngam lo ti la maw? A chu nen hrim hrim ah chuan silai ka neih ka ken hian chuanin ka sawi tawh ang khanin a hma ka lo sawi tawh ang khan silai ka ken hrim hrim hian chuanin i enge ka hlau lo ve hrim hrim a ni chu. A thla pawh ni se a hma ka sawi tawh ang khan ka kah hlum zawh loh hi ka ring lo hrim hrim a maw? Chuvang hian silai hian min thlamuan bawk a keimah chuan silai nena ka kal hian chuanin. A khawi hmun pawh hi kal hreh lem lo a, amaherawhchu silai va ken lo erawh chuan dai hnai pawh hi va kal tha ngam lo maw? Chuti khawp chuan ka dawi a ni ve na maw? I enge khang lai te phei chuan pahmei pa tak tak kan nia. Chuti chumi tum chuanin ka tia helaiah hianin i kg a 15 hian an khar ve thin a maw? E kg a 15 an khar a, kei 20 te ka kheh hman chuan ka tia i kan sawi leh zak anga ang tung kheh pawh hi nia thiam lo tan chuan pakhat kheh chhung pawh rei ve nia. A phiar phut mai a maw mah hi. A dik chiah aw. Aw chem thiam tha te a lo ngai tin bakah i a kheh dan zei zia te a lo awm ve maw te te hi. A tiang kha nia i enge keimah chuanin ka lo kheh chang ve hrim hrim a i tun hma atanga kan lo kheh kan lo tih chhan ve nia maw bawk a na. Chumi tum pawh chuanin nia lung kah te ta reuh te hi ka keng tel bawk a tichuan ulbun chu ka keng a ka te ka kal kha a chhawr dawn hnuai ber dawttu a chhawr dawn hnuai ber chu ka sawi tawh kha i enge lei hmun rem hmatanga khatia lung bang ina inchhawr dawh chho kha a ni ta a. Tichuan a hnuai berah khan ka haw phei anga a dawttu ah hian ka kal phei anga ka ti a. Tichuanin a hma kan kalna chhan deuh ber zawk a chu ni ta maw? A ko sang lam lutuk kha chu kal sual chuanin enge enge intih palh te pawh awm ve thei ta. Tin, khani a chhawr dawh ah hian han kal ila entir nana Heta chu KM khat dawn te an kal hian chuan puk pahnih pathum sei pui pui mahse lian lutuk si lo hi awm reih ruih mai a maw? A kham kha a kham kha sei viau tihna a ni maw? Zau viau tihna a ni maw? Aw a kham awm dan hi i mak tu a ni ti hianin chu ka sawi ang chuanin Kawnpui leh Bualpui hi lam lian kawngin min pawh ta tian I a inpawh phei ta a, a inpawh phei vek ka han ti a, a inpawh ta a tih chuan khami a tlak lam hi chu a kham phei vek ta a nih chu. A kham khanin a kham leh kham khanin kan veng kan veng hmawr leh kan veng hmawr inkar kha chu kham phei vek a nih ber chu maw. E khai. Aw kha kha a kham phei zawng khanin tikhan a chhawr dawn a kal phei ta zar zar khami karah khan puk tha deuh deuh mai. Tih khan a thenah te phei chuanin he kan tiang hlam 12 dawn dawn hlam 20 dawn dawn anga puk phei zau lutuk si lo ul vek si maw ka tiang khan awm theh thluah tiang khan enge hei ruah sur te leh engemaw ah te phei hian chuanin khang lai kara kan kal khan chuan ruah sur te pawh hi a hlauh miah lo a. Puk te hi i sawi ang khanin an kal deuh ila puk kha ni nghal zel mai a. Chuan a ko chung leh a ko thang kha tiang bawr reng reng ang khan chuanin i enge kan tiang hei i lakhuih kan ti mai a, ram lakhuih ang te a tiang khanin i a kung hi awm theh thluah thing chi tin a ni mai hrui te maw? Eng khanin ka khawrh phei ta chu kan sawi i chang nghal zel ang a. Chute ka kal chu ka khawrh phei ta a, tichuan chhawr dawt hnuai ber dawttu atang chuan ka khawrh phei zel a, muang changin a chhan chu ka hmanhmawh peih lo hrim hrim a. Chuanin a sa chana han sa han han pelh na rilru kha ka pu lo hrim hrim a, chhan chu ka ti ngai loh avang khan mi hnung zui a ka tia. A an kal leh chan ve a ka tia kal ve mai thin a ka ni vang khanin mahni pual a han bei a han chhui ve kha ka la nei lo hrim hrim a maw a tia ka kal kha kg 20 deuh tawh chu ka kheh tawng a aw pui tan tawh mai la a chang a ka tia tichuanin ni hi suk chen vel a la ni ai aw ai mah chuan ka sang deuh mai thei la mah tho nge ka la thleng hlim hma chu ka la haw hman zan ang ka tia chuan khang kawng hnuai chu ka pan thla ta a hma kan kalna thin ni vang a ka lai tak kha chu ka bel ve maw khati ka kal let phei leh kha Kham ko hnuai, khami a kham ko chung hnuai te lawk maiah khanin tling sikung hi a ding a. Chu chu a rah kha sakhi hian lo tlan nasa mai a maw? E tih chi ni dawn nasa mai ka tiah. Enge kan tih ang a hma kuk rui rui ka tih te leh thawm nei ka tih te lampang kha chu ka rilru khan awm tawh lo ni chu. I theihnghilh vek tawh ang a? Aw theihnghilh vek tawh a mi a sakhi ngawr ngawr a kha ka kah chuanin enge ka chawhmeh zawn pawh hi ka dah mai anga ti khawp khan maw beiseina kha lian ni chu. Ka sawi ang khan Pathian khawina zarah i ka chan tawh hi chu ka chang hrelh vak lo ka tih kha maw? Aw aw. Chuvang chuan hlawh chang kha ka inring lo ni, ka phur khawp mai a. Tichuanin i rem em em mai khan a channa ka siam ngai miah lo khanin thlang aw thlanbawng kan tih dawn chu zuang lianpui mai hi he thlang lam hawi zawng hian a awm tha du mai tichuan a kual zawng hian thian a ding mar leh a. Khami hnuai kual zawn vel lai takah khanin thing ui pum rual vel hi a rawn ding chho a, a hmet khami kual hmet chiah hian maw tah chuanin a kak thuam lai tak hi a awm a, tah khan kan lawn vel a kan thu rem em em mai a maw. Chuan umm a tih chi dawn a siam chawp ngai mai lo channa pawh Patia eng pawh ni se ka phur hi khi tah tih ka hriatna chinah kawng nuam chinah ka han dang a, a la hma tho a, a chhuah dawn tak tak chuan ni suk ni tlak sur sur a nih kha ka kah thin ber tlangpui le ka ti a ni. Tichuanin ka han indah ta hi ah chuan ka han indah fel ka chhuk thla leh a. Khami ka chhuk thlak leh aw ka han indan ah khan ka chem leh ka torch light te kha i te pui kha phawrh lo khan ka dah tawp kha lo a nia maw? Ka khawi aw. Kha kha i te pui chhungah khan ka chem leh ka torch light kha phawrh ta lo khan tikhan ka dak ka hmanhmawh vel khan silai keng khan ka tlan liam tha leh mai kha nia. Chuanin ka thlen thlak chuanin ni suk chan ve chan ve leng vel hi tawh ang ka sawi thiam zawng a nih chu. A tiang vel khan a awm tawh a, chuan ka lawn ta sawk sawk a, ka thu ni. Ka thu vang vang a, a reh khawp mai ka rin ai khan tan teh reng nen maw rawn chhuah nghal mai kha ka ring a ni, han thut han thut lei kha ka thut hman pawh ka ring lo keimah ngaihtuahna a nih chu ka ngaihtuah danin. A serin ang reng reng kha a awm ni ta lo leh ta vawng vawng mai si. Chuan mi ta dawn suar suar tawh tih khan le ko chhak lam atang khan thawm hi rawn awm tan ta maw? Hei khuh deuh khuk khuk ang hi ka ka hria ni. Mahrawh chu kan ngaithla chiang a, a reh leh bawk sia, a khuh nawn leh awm lo a. A hrim hrim khang lai kha i tuna ka sawina lai vel bawr tak hi kham phei hrim hrim a hi ram vangna ran pawh hian an kal ngai lo hrim hrim a maw? Mi kal pawh lo ve ngang nen khaw dai hnai te ti lo hian maw a rem lo a mahni Kal pawn chak vak. Aw khatia hi an la zawng han kalna chi ni lo chu ka sawi ang thang tung te theh thiam leh ka tiang va zawng hrim hrim leh a saza pel tur hrim hrim anga an kal ve te nih loh chuan tih tur em em a awm lo tih mai ang kham kar leh kham kar phei vek kha nia maw? Chuvang chuan tih a hriat pawh an hre mang lo ang ka ring lo hnu hma hi a reh hrim hrim a mihring hnu hma hi a awm ngai lo reng an kal ni khua pawh hian maw? Keimahni kha nia enge hei an kal tawnna leh a kal theihna a hrui hnawk zual leh thil chang lo awm kan chhawk zeuh zeuh na hi ni mai a kan hmuh chhun a chu maw? Chumi khuh ka hriat pawh chuan a dik tak chuanin ka laiah khan mihring hi an kal hi ka ring lo hrim hrim a. I ka rilru tak khan chuanin a hma a ka hriat kan eng lo ang kha a ni ngei ang a aw ka ti a mahse reh leh tak vang vang avang khanin Leh ka ngaihsak em em chuang lo tikhan ka la thu reng a, a hnu lawkah khan ka tia thu leh vang vang hnu lawkah khanin rawn ri tan ta lawm le maw? Hawle. Tihan khan mi khuh khup khup ka tih chak lam atang khanin nasa tawp mai khanin lungpui lum ri rum rum ang in rawn bei thla ta ni chu. Ekhai aw. A tia rawn bei thla kha eeh ka lo thli reng a, a che hmuh tur pakhat mam si lo mahse rawn lum thla rum rum thawm ngei kha chu ni sia maw. Chuanin han rei vak lo ah khan a reh leh ta hmuk a ni. A tia reh leh ta hmuk kha. Um tiang chuan dik dawn lo tawp mai sa pawh rawn chhuak dawn lo niang tiang a nih chuan ka ti a ni. Ka tlawm kha ngai ve bawk sia a chhuah kha ka ring enge ka kah hlauh chuan tih enge beiseina kha sang ve bawk si. Aw. Lehlamah chuan a la thim chuang lo bawk a, enge thim hma chu an thu law law tihna rilru leh ngaihtuahna kha phir kual vel a nih chu maw. Chuanin a hnuah khanin ka ti ka thu kha bet lo fe chuan ka thu ka hawi ka hawi lai tak mai kha a ai uar mai khan rawn ti leh ta nih chu. Ehe, khai u. Chuan ka awmna bul thing kha ti khanin kha mi rawn englo chho kha i a zar hniam leh chumi i a awn du ka tih na kar a thu kha ka Khate kan hawi chho chiah kha hei i a mum mum var lian deuh mai ni ka han hmuh dan chuan maw? E khawi. Hei i enge lehkha khawng bur ang mai hian zang hur hmel deuh hian rawn lum buang buang angin ka han hmu ni. Tichuanin hei a sir velah te khan enge a ri tur tur mai bawk sia hei i a deng hei thing a rawn deng maw sawk sawk ang khan awm a khami kha a rawn thleng ngei ngei dawn ni khan ka hriat ka chhing tawp chu ka hmai kha ka hup a maw a va han buai thlak dawn vele aw aw ka rilru tak chu ka rilru tak chuan um tun tum chu ka thih ni thleng ve dawn ta nih hi ka te ka inngaihtuah hman nasa ni chu maw chuanin khatia ka inngaihtuah ka hmai ka hup tawp phah bawk leh khatah khanin a rawn thaw thla fuai kha enge hei ka hik chuai mai ni chu keimah kha maw ka hik chuai mai khatia rawn thaw thla fuai kha Khami thaw tha fuai zo chiah ka hik chuai zo chiah kha hemi ka sir chhak lampang ka thut ka hawi dan nia tuna ka rilru ina aw ka rilru ka tih keima eh hmuh dan leh ka sawi tum dan hi man lo mai thei a eh tlak lampang ania tlak lam ka hnung hianin ni ni lampang ep hnung chhawn zawngin ka thu nih chu. Aw aw. Chuan a kham ko zawng ka mi a kham ko kha ka hma lamin a a hawi a nih chu maw ka thut dan chu. Aw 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 tlak deng tih na ni maw? Aw tlak deng ni e tlak lampang a ni ta maw kan khua atang tlak lampang. A tia ka hawi kha eh ka ding lampang eh chak lutuk lo tila a kham khu sawr dawh kha i a inhlat lutuk lo va a kar hi a thenah te phei chuanin hlam hnih awm vel lek lek a thenah chuan hlam li hlam nga awm te a inhlat hi nia inpawh lek lek chang te pawh awm ang chu a thenah chuan maw kha chang khanin ka hming hian fiah deuh mai rawn au a ni. E khai va ngaihthat tam loh ve chu lai vel chu. Aw nia chuan ka harh zuk ka harh zuk mai ka phu zuk kha ka hmai hup ka hmai hup lai chu ka la thla kan hawi chho kha engmah ka hmu lo ni maw chuanin chu chuanin ni ta fel tawh nia aw i ka rilru khan haw kha a tin zawn ber a nih chu. Chuanin ka chhuk ta a ni. Ka hawi kha engmah ka hmuh suang si lo, hmeichhia pawh kha hmeichhe pangngai a awm tur kha a ni lo hrim hrim maw hang lai khan. Aw a rawn kotu che ka hmeichhe aw tihna a mi? Aw hmeichhe aw ngei mai khan maw hlua rawn ti hian maw tia em em mai hian min rawn ko a nia. Mahse bak min rawn ko chhunzawm miah lo maw? Aw. Chuan ka chhuk ta a ni, ka chhuk kha lei ka zuk thleng kha a silai kha khan zawng tak tak a nih kha. Ngati nge chu chu? A silai kha ka ak reng a nih chu maw? Ka chhuk dawng khan ka ak a, i ka ak tih kha ka hre miah lo nih chu maw? A va mak ve. A mak lutuk ka ak tih kha ka hre lo reng reng ka silai kha. Ka han lawn leh thin kan hawi kual ka lo bang a ni ang ka ti a a lang vek bawk si. Chuan ka chhuk thla leh tichuanin ka ti tla pal niang kha te ka hmai ka hup lai khan ka ti a hnuai te ka zuk en a fai vek bawk si. Tikhanin ka silai ringawt mai chu ka zawng kual ta nih chu maw. A va mang an thlak e aw. Aw chuan ka zawng kual ta thim lek lek tawh mai si. Chuanin a te ka zawng kual kan inchhuih kha kha enge ka ka hma lampanga te kan awn phei lungah khan ka silai kawm ah lai kha ka tauh ri ta maw? Ka ta khan ka ak ti kha in hre chiah a nih chu. Mak hle mai kha mi lai tak kha maw? Aw ka zawn nasa teh reng e ka ak reng a nia maw? A mak lutuk. Eng emaw tak. Ka ka hmu zo lo ka beidawn tawp a khatia kan her tuna i kan pai pheina ka silai kawng kha a lunga ka zuk tauh ri bur ka hria chiah ka ka la ka ak a ni tih ka inhre chiah a nih chu. A mak hle mai eng emaw tak mawlh i danglam tu chu an awm a ni ngei ang. A ni ngei ngei ang. Tichuanin khate ka inhria kha mai mai a ka zawn nasa teh reng e ka tet ka thin kha rin khawm a mawh hriat tur em em awm chuang si lo maw? Tichuanin khan ngaihtuah chhuak leh anih kha ka chem leh ka ka torch light vel kha ka ipte puia kha ka sawi tawh kha maw? Hi a kan inchhehna khan ka lo phawrh chhuak lo ka lo dah vek kha lo nia. Thim ti tih tawh mai bawk si. Aw. A ti lai tak mai khanin hei kuk ho kha ti tawh mai ang, rawn kuk chuah chuah ta mai a maw kha piah velah khan. Eheu. I kha a hma ka sawi tawh kha hei kuk kan hre zeuh zeuh ka tih kha maw. Tihian chu a hma pawh hianin i U Thangzo nena kan kal tum te pawh hian kan haw tlai deuh chuan hetah elo atangin kan hre thin a, kuk Kuk rui rui te, ri fua fua i thil thlawk, ri fua fua, ri hlup hlup ang te kan hre thin ka tih kha maw? Hetiang khan thim dawn tan hliang an rawn bai ta nih kha. Vawang an thlak dawn vele aw. Ka chem lah khitah ka dah tawh si, ka torch light leh zel nen a dah. Ka phili kha mi ka sakhi chang e tur hmanhmawh lutuk khan lo hre chang tawh hek lo i, ka ipte dan a ka lo dah tel daih kha ni sia. Chuan engmaw ti ti khan kan vak chho ta lawm tichuanin enge hmun hmun nuam tak kha ni lo bawk sia maw ka han dahna kawng kha kawng an pawhna tur kha. Chuan thim chho ti tih tawh tichuanin ka hnung lamah khan tikhanin a kuk khanin min rawn hnaih tuk tuk hian ka hre mai maw? Va mang an thlak duh dawn ve le aw. A huai a huai lo mi nih phei chuan maw? Ek hei hei huai lo rak rak mai se maw? Min rawn hnaih emaw, min rawn si emaw, min rawn khawih tir chu awm se i ka kah loh tak ah ka ti tawp kah chiah kha keimah inhnemna lian ber ka ni emaw? A loh theih lo ang. Aw. A hnung lam pawh ka hawi buai duh lo a chhan chu ka inte dahna thlen vat kha ka rilru kha ni ber emaw? Khatia ka invak chho zel kha chu chu ka sawi ang khan rawn kuk phei zel khi a chhak lamah te, ruah hrang lamah te, ka zawn phei ah te maw. Hmun hrang hrang an hual vel te tihna ni maw? Aw, a then chu thum lampang te, a then chu hmeichhe kuk ni awm tak te maw, in ang lo chuk mai kuk dang kha maw. Min upa in veng chu an nei a tiang khan hi chuan tih ang zawng zawng lo nih dawn ve kha ti ka rilru te ten. Chuanin ka thleng chho kha a dahna kha Hei te kha i ka tunga hei i nge kan ti ang ai chal hian ka khuh ai chal hna hian ka khuh vek a nia maw a lo in hawng vek a lo in bun vek a ni chu ka phu ka thil ah kha I khai aw chuan ka inte pui kha fel deuh hianin thing kak ah khan lo in bang a maw A mak tan ti khawp a, i hei thingbul i lian vak lo i a ruah tawh lampang khami ngheng khan ka ta ai chal hna khan ka chin mai kha nia. A kha lo in bun vek a tikhanin ai te zawk ah chu khami ka bun na chak mai bul si hmuh theih mai si ah khanin a lo in bang daih ni chu. Thil bo chu awm em? Awm lo chuan kan hai deuh kha hnuai berah chuan torchlight chu ka hmu ta maw? Chu kan sawi advance deuh hlek a ni ka torchlight ka hmuh kha ka thlen chhoh chuan a thim fel tawh. Hei mahse thim zinga ka awm avang khan ih ka mit kha eng nge a la hman theih tihna a ni mai a. Khaw eng atanga chhuak hlawt a, englo te chu ni la hmuh theih tawh lo tih tur ang kha nia maw? Aw aw. A tir atanga rama chim sa ka awm avang khan ka mit kha enge enna chin thui tak a nei ni ka ring deuh hrim hrim a. Chuan kei te chu chu ka sawi ang khan kan zawng kual mahse kan en kual kha ka hmu nghal mai a ka sawi ang khan thing kha kha khan a lo inbang mai a. Tichuanin An thawm kha khatia ka ruh hei ka ka ah lai mawlh mawlh pawh khanin hnu lawk khan a reh ta reh ta duak a. Umm an kir ta vek a nih dawn hi min tih theih tu chu ka ti a mar chu ka ti ri la in a la man tho ni hei enge hei tia kan khung tur te pawh kha la khung thelh nawk nawk tho ni chu maw. E lo thei loh re re hlauhna nen hamhaihna nen khan buai vek dawn a. Aw an Khung zawh kha thut pawh thut chu a thu muang ta lo khanin kal kha ka siam let a kha tang khan chuanin i kawng hriat vek tawh eng nge han bo na tur kha awm tawh chuang lo va maw? Chuan sawta han kal phei zel a i ka mi kham ho chung han lawn dawn khan tun hma pawh feh kawng anga kan neih tho a ni chu chu tawh a na kha kha i ar lei kan ti mai a leilawn hi i Tihianin ar lei tih takah leilawn mal ang te i a chang phei chuanin a chhiat chuan tikhanin thingtuai pahnih hi khanin ah khan thing a vang zawng leihlawn a nih ber chu i an kilh mai a, a mi ah khan lawm kai a ngai a fisawm pahnih thing vel ang a tiang turah chuan nia i khami chhak maiah khanin tui tui hi Enge i kan kher khuar a lungpang atanga rawn irh chhuak te hi a awm a, khatia i enge a rawn khawh ni chuang lovin khami ah khan entir nana khami an kher a kha teh tai la liter hnih vel chu dawng mai ang a tih tur hianin an kher kuar ta maw killi nei hian ami ah khan han englo dah rei deuh chuanin a lo tling khat ve hman Zel a darkar hnih khat velah hian chuan thing khat ve hman mai a. Khang kha a awm a. Khate leilawn ka lawn chho chiah kha tang lam atang khanin ka kalna lam atang khan rawn tha chho huau huau mai maw. Khai aw. Chuan a mak lutuk khan thawk leh ka tah khan hei ka khup hi zawh ang hian a awm a maw. Chuan a zawh ang hian a awm a, leidawnah khan han kai chho leh khan tum a, a zaw tlat mai chu maw? Chuan a rilru te te chuan engemaw ti tak hianin keimah hi ka thih hun a thleng ve tawh a nih dawn hi ka ti ka inngaihtuah. Chuan a thaw huam huam ka tih lah kha enge min vir ang deuh hian maw? A thaw huap huam mai bawk si. Poster ka en lai hmuh tur awm der bawk si lo maw? A hriat sawm dawn ve le aw. Chuan a tawp a tawpah chuanin ka tia rawn a thawk lehna ri huam huam lai tak mai hian silai hian kap a nih kha ka ti enge hei khawl thum khan maw? Aw aw. Khawl thum kha ka siam tha number one kha SG mu hi a mu number one mu kha ka phawrh a SG hrual pakua kha ka thlak ta nia maw thin a ka ti dan a nia. A khan kan kap ta ni kha a engah a taka chu ka hmu chuang miah lo maw. Ka kap fu teh reng a ni chu e lungpui lum ang mai hian maw. Ang lamah khan ri tha hum hum mai nih chu. Aw aw. A kap fu ngei ni dawn hi ka ti mai a, a hma erawh chu ka sawi ang khanin a tak hmuh tur awm lo ka tia met puak tawp kha ka nia maw zawnah ka hriat ah khan. Umm khatiang te kha chu awm lo thei lo ram mi ang a ni chuan maw? Aw khan ri tha hum hum mai a, rei vak loh khan a ret a, ka khup pawh kha a zia ve mai kha rei lo teh khan maw? Chuanin ka lawn kai ta sawk sawk a silai pawh chu thun leh hman tawh lo i tichuanin tui pawh chu ka tui hal lutuk mahse tui inkhawmuan pawh kha eng nge ka tum tawh lo hrim hrim. Chuan chak tawkin tikhan ka kal ta kawngpui hemi an hlui hlawn tawh i hmun hma kawngpui hi a awm phei rui kawngpui thleng hian tin kal nan tak pawh tun hma pawn an hmang a. Khalai kha ka thleng chho hi chu eng nge ka hahdam huai huai ka inhria maw? Nia lo theih lo ang thlamuanna nen maw? Aw chu chu nia ka han tawn eng lo a chu nia kei pawh kar khat deuh tho chu awm nuam lo khaw sik hian min man a maw? E khami i hlauh vang khan khua sik Ka hlauh vang ka hlauh vang chu ni ber ang. Aw aw. Ka taksa kha eng nge i a sawk nasa niin ka hria maw? Umm a loh theih lo ang aw. A taksa hi hei buak hrep ang mai an sil vek a maw? Umm. Miten an sawi ang em em chuan takawlh sam takawlh em chuan ka ka na lo a, tin khawsik hluah hluang pang ka awm chuang lo, hei buak sil ang hian ka awm. Umm e, a loh theih i tlan chhiatna vel te leh i hlauhna avang khan maw? Aw, ka chang nasa ni tur a ni maw? Umm umm. Keimah ka hrang thek in na englo vel na sawi tuk khanin mi min ka ka insang thek vel khan min ti na ni berin ka hria ka taksa ti hrawl vel kha maw. Ka leuh theih lo ang. Aw chu chu tu vak mai ka hrilh duh lo a nin takah chuan min a awi lo tan chuanin dawt tih kha a ni mai a, a tawng ve lo tan chuan maw. Thil reh reh chu tap chak zawla ngaihtuah ringawt ang hi a ni lo a, a tawngtu tan chuanin a tawngtu tan chuanin thil hreawm tawp hi ni ve maw? Ni e. Keini pawna kan tawn ngei kha nia, mahra chu kan sawi lem lo va, kan kan tawnin thil hlauhawm tawn tak tak chuan engmah hi hlauhawm dang hi a awm lo reng reng. Awm lo ve, chu chu nia a nihna takah chuanin i enge kan ti ang Mi tawn va awih loh pui ngawt pawh kha i a ni ber bik lo ka tia maw? A dik chiah lo maw dik chiah? Aw, min an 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 tawng a ni mek an tawn ve loh avanga va awih loh ngawt mai kha a ni chiah chuang lo a dik tak chuan. Chuvang chuanin enge i a mi tum te pawh khanin eng ang pawn ka har kha tawn kha sawi mai da a e aw khan ti mai mai dawn tho awi chuan an awi a awi loh chuan awi dawn lo a chan chuan tawn ve loh vang a nia maw. Ka dik chiah lo aw aw Mahrawh chu an awi dawn emaw awi dawn lo avanga han thup bo han ngawih bo te hi chu uiawm na chang te hi uiawm te hi pawh ilo uiawm ve a. Ni e, uiawm ve thin e. Mahni hun tawn ngei han phawrh chu hi nuam ve maw? Aw, ni e chu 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 nia. Enge a a mi dawi emaw a mi huai emaw i hianin nge ni ka ti ka hrethiam lo i englaiah te pawh ka hmu i chumi tha chu ka hmu tih te pawh hian awm ve tho ka awi lo ve a ka tihpui thei miah lo maw? Umm a dik chiah aw. Enge hetiang te pawh hian inlarna bik te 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 pawn lo nei ve pawn thei emaw? Umm. Kha khan ni mai a ka tawn hriat tlangpui ah chu aw ni e a sawi ang khanin a awi kan awm ang a a awi loh te pawh kan awm thei a mahni tawn leh tawn loh hei hi a kar a hla a min ka tawng an tih hi Enge kan tih ang mahni kan tawn ve loh chuan va awi a har a, comment tu te tang pawh khanin ni e a thenin a awi awm loh te pawh kan ti ni mai thei a, a then te pawh an awi mai thei a, kan tawn loh hi chu awi pawh a har a, kan hmuh ngei loh te pawh chuvang chuan a ngaithla tu te pawh khanin enge hei hi keima tawn ngei a nia chuvang chuanin helaiah Lehkhabu Krosa channel atang hianin ka tawn ve te, a tak ngei a keimahna ka lo tawn ve te nih avang hianin ka rawn kawm ve nia. Chuvang chuan a en tute leh a lo ngaithla tute pawh khanin min lo comment ve ula, min lo like ve ula ka duh a. Tichuanin hei bak pawh hi ni e tawn hriat hi sawi tur hi a la awm nual a. Chuvang chuan hun dangah hei ai tha zawk te hi kan la sawi ho leh tur a ngai la a tha awm e. Ka lawm e aw. E lawm awm lutuk e. I tawng hriat a ngaihnawm thin a e. Thangthar te beng min tih tlaisak thin a kan lawm lutuk aw. Awle keipawh le ka lawm e.